ram tu khlani sari zirtop ni kan lo thleng tareng mai tunlai chu putrama thule hla Khawvel in an ngai chang ani bermaya executive order sign thren khat thi Khawvel economy tidang lamdor thei ngong lian tak nei thei turang chi te ni in chu tarif war chungchang China Canada le Mexico laka chia sang jok la ka tum chungchang te tin BRICS rampo Trump hian chu malak na chuan kalpui tum thu te kan ngai thla to ni kha tuna hian China nen phei chuan tarif lama indona US chuan kalpui chho ani ta ber mai anin sum don ton na a bungrua anin leiton na hian chia sang jok la kanita Trump chuan China laka hian 10% tarif kalpuin chumi chanlet na tur chuan counter tarif China chuan kalpui ve ngala US bungro anlak lo atangin chia sang jok an la ve ngal mak mai boka chutiang chu thilom dan ani amma ero chu video masalama kan puanta kang khan China le US ina tarif waran kalpui angchi a hian India po hi US khoi maba ka hian a ommeka mase India chuan US atanga bungro anlak entirnan engine angchi te motor engine angchi ya chi anlak za som nga ni thin kha za som lia te za som thuma te atin hiam thunga Trump'N ma aron lak tak mai ni India chuan inbuat China local pui lokin preemptive measure India chuan lo la loka US bungro India ina kan lak lu atangin chia niam zokin India chuan kalpui chhota a India malak na wang hian US hi alung oyang empty ero hria talani hri lovani chutiang chuan executive order ring engamo sign in tuna hian mania mi nena in kai noi transgender te US Army an tran khapna dan asiam nuwa tuna hian Olympics liamta a Khawvel ti ni phak meiche in fiamna a mipa transgender enroll chungchang le rin hlel chungchang boruak lian vak angchi tekpo kan hriat ka tuna hian Donald Trump chuan mipa te meiche in fiamna an tel theilo na turin thupe ka chhuwa vele tarup mai hemi omzia hi mipa meichia in siam angchi te meiche in fiamna an tel khaplat ani to dona President Trump chuan nimin lam khan executive order thar aziaka transgender mipa meichia in siam angchi in siam danglam angchi te meiche in fiamna reng an tel khap ani don ta ti soin hedan hi no man in woman sport executive order ti avu ani January ni som nia thunai na achan nuwa transgender telaka hian executive order pali Trump chuan aziak tareng mai White House a podium atanga dingin Trump chuan thu soya radical left chuan biological sex concept tak anti bawangaya chu militant transgender ideology manga thlak turin all out campaign kalpuyangai ati anhunga meichia le meichano pangtam takan ding boka he executive order mang hian meiche infiam mi te dodal na chuti to pani don ta ni ti in na soi Trump hian mipa meichia in chal meichia in siam danglam angte chung ho chuan meiche pa ngai chan vo an ruk sakani chutiang chu athlen kan rem ti to lo ati kan thre tangin ni kumogas thla Paris Olympic a khan mipa le meiche in kara in elda na satako omangin media tenan soyani kha Algerian meiche boxer Imain Khalif chu piantira tangin mipa angmai ani thu soyani a amairo chu meichia ngeyani thu Algerian lam chuan an tlang au pui viau thunga amairo chu mipa meichia in siam danglam transgender ang hialin mitam tak chuan an ngai thunga khateng angchi mipa meichia in siam tele meichia pa ngai te in fiamna huang khata tel chu thil ti chi ani lo thu ngaidan tam tak lak khoma tang pona lang renga chu Khawvel mi pui ngaidan tam berni pona langa chemical zel wang khange ni Donald Trump chuan transgender te abikin mipa meichia in siam danglam te meiche in fiamna tel khapna dan executive order chu aziak ta ni thuthar thedar tu te ne na anin biak na White House official te chuan executive order chungchanga headline a chuan transgender ti thumal man an be sei thu an soya ma se hei hian chu tiang nen chuan in zom na nei lo an ti thunga he thu pek hian meichia ten in fiamna mun him le fel fai tak
chalen tak an nei theina tur le an dikna chanvo ang taka in elna thiang hlim an nei theina hum himna tur ani ti in drama thupek chungchang executive order thar chungchang chu an soya pakhatna chuan drama official te chuan Biden administration in title 9 kai hruaina alo pek chu rollback an tum ni in an soya hei hi civil rights law education program le federal funding dongthin activity ya sport item sport activity ya sex based discrimination thei venna atana ni chu kai hruaina hnuaya chuan school te chuan transgender zirlai te chu an gender identity nena in mil school sport team le sex segregated facility te man an phal sakanga drama thupeka chuan chuai chuan an pian hlima tanga mipa anga piang meichhia ni si angte meichhano pangle meichhe infiamna tel le meichhe sport anga tel khapani dona education department chu dan bo chhiatna thei chui tura ti an ni anga administration chuan chui chian an deal don bokani tin official te chuan an soi panina chuan official te chuan administration in International Olympic Committee telin sport governing body tenen thok dunin non educational setting kai hruaina le zom turin ma an la dona he kai hruaina hian US visa policy ero anghong don ram chunga iron luta meichhia ini ti isoya ma se meichhia tenena in el turin mipa meichhia in siam danglamemo chuteng ang ilo ni chuan kanen fia don ani ti in official pakhat chuan a soi no man in human sports executive order ti thilthleng hi thilthleng narana nilova Trumpa'N he executive order sign ni hi National Girls and Women in Sport Days ani kumsang khazuko somret pasari khan meiche in fiami te lom dale meiche nau pangte in fiam dala matel turo fuinan he ni hi man alo ni to thrin ani meiche in fiam na transgender meiche tel chungchang hi November thla in thlan pui nei ma a Trama campaign lai khan in hialna thlen tu le mi pui ngai dan ti phir tu pakhat alo ni to boka campaign trial la khan le in thlan pui ne tura Trumpa'N be pui thlak lai khan transgender meiche te chu mi pa ti na lo sei to a meiche in fiamna atanga mi pa chhuati ra lo tiam to bok galupin me sang hela somni pathuma US puitling te azir chian na zona chang tu zinga za som sari vel chuan transgender meichhia te chu mipa piang tenen chau sport team atel phalsak an ni tur thu ngaidan rang la khoma khan tarlan ani a hei kumsang hela somni pakhata za somruk pani ngaidan lak ai khan apung chawa state somni pasaria chuan transgender zirlai te chu mipale meichhia ne na in mil in fiamna lama khel khapna dante chutiang policy te po chu lo om to a Harvard University swimmer hlui Scarlett Baylor chuan kumsang hele som panga khan Division 1 mi pati ma in elna nei masaberin openly transgender athlete zinga history asiama college swimmer hlui Relegans chuan meiche in fiamna lama transgender meichhia te dodal tu langsar tak ni in Relegans chuan social media transgender sport khapna chu sport antel khapna chu lom omati thuwa soi nge bok nimin khan Trumpa'N thupe ka zia hnuwa LGBTQ rights organization engemaw zat in an soisel ngala LGBTQ legal advocacy organization Lambda legal senior attorney Carl Charles chuan he thupek hian K-12 le college in fiammi te abitumani kumtam tak chung school sport program ate chutiang chuan transgender te tan mun om thina Trama ruwa manna tharle order sign hian mi pui ngai dana ti phir dona thil thalo takani thu an soi Donald Trump'N sport order siam ma hian Trump hian transgender te direct ka ngong thei tur thupek dang pathum malo sign to boka inauguration day ya khan Trump lak lu ni ya khan sarkarin mipale meichhia pani chau apom don ti thupe ka zia kani kha heng mipale meichhia hi andang lam thei lo ti apuang boka transgender te chu sipaya tlang takin trantiran ni to don lo thupe ka ti chuak boka rampuma transgender mi kumsom pakan hnuai lam te tan gender affirming care pek theina tur khapna thupe ka ziak bokani thuma kan puanta kan khani US President Donald Trump chuan tarif chungchanga executive order engamoza ta sign to ni kha tuna tarif aman tran na Mexico Canada China chuan Trump thupe khado dalin
US atanga bungro an la ka tangin chia sang zok an la ve nga la ni kha chu tianga buaina ommek lai le dan lawa US pem lu te Donald Trump executive order bo zuina hnuaya thon chuan ni chotak me ka wangte dan lawa US pem zinga Mexico mi le sa Mexican an tam ema wangte le chu tianga buaina sang US le Mexico in kara chho zel lai hian Mexico chuan ram ria Sipai sing khat bor vel zet an ron da thar ni in US lam chuan an soi Mexico chuan Ciudad Juarez bula National Guard an ram Sipai an ram veng him tu Sipai te US nena an ram ria inga mozat an cheka ti juana bula mundanga po an patrol tir bok Mexico hian min lama tang khan an marlam ram ria Sipai sing khat vel an tir tana President Donald Trump an tarif wanga Mexico vo nuwa National Guard le Army truck te chuan Ciudad Juarez le El Paso, Texas in car mun na hian patrol an kalpui ani. National Guard te chuan mai tuamin ral thuam an kenga Ciudad Juarez bula ramri bula mun sang te anin sem dara. Trends te lain ramri fence te siam thain leilon le hrui te nen tiang chuan na han thok meka. Ti juana bula ramri mun sang po patrol an tir bokani. Hei hi President Trump an Mexico chu chia na sa takala ka avo nu kar khat nuwa ani a tin US in dan lo US pem lu thon chuarun puya kal chho pui mek lai le US President Donald Trump an southern border sa emergency apuan le Sipai inga mazat merin te atir nuwa Mexico chuan malak na tharan ron kal pui ve ta ni kumkal da chung khan US pem lu jinga fentanyl overdose tamtham takan oma Trump hian ramri emergency puangin chumi channa atan chuan US chuan Mexico a American silai hral chuate cartel tharum thona sang hluar chho te chu me mi tumin le tire tumin chakzo ka mala ka tiamani he tharum thona hiram puma adarna sa hle misual pol te chuan migrant smuggling industry lok tak chu thunun tumin be pui thlak na angchi te Mexico hian a lar chho hle sarkar chin CHETDANIN Ciudad Juarez hian Sipai sangkhat zaruk somnga borvel tir ani rinani he wang hian ramri ti chakna turin malakna lian tak kalpuina hmun ani boka Secretary of State Marco Rubio an Latin America atlo thumin helai hmun atang US adan lawa pem lut angte chu boipui tham khopin isu lian atling to ti soin Mexico sarkarin Sipai dang anda bela wangin lom thu soi thunga Mexico sarkar thu chu atar lan danin US nena buaina nei ni lovin helai dan lawa US salut le hetiang buaina sang laka enroll tur le dan lawa US salut tur veng tur ten Mexico po hian malak nan kalpui tan bok heti lai hian video masalama kan puan tak Donald Trump an Gaza enkol na chungchanga puan kha Gaza siam thatna tura a vision arwa manna te chu dodal tu an pungzel Palestinian le Arab state te chuan Trump malak tumdan hian soi selin an hnol thuan puangani Palestinian President chuan President Donald Trump an US in Gaza la tura ruaman na lian taka akal pui chu an hnol thu soin he hmuna cheng Palestinian mi maktaduai ni point pakhat te in son le tura rotna chu na takin kan dodalani ati Mahmoud Abbas chuan kan mi puita dikna chan vo ti chiat kan phaldon lo ti in a soya Gaza chu State of Palestine atel ve vek ani thule norlui thayani lova international law bo chiat na lian takani don ani ati Hamas in thlasom panga chung chat Israel nena anin dona hian chiatna na satak Gaza chuan atok to a Trama ruah man na chuan he biala oil on the fire asiam don mei allaya riak the ang main boina chu apun lun don ani ati hengai dan hi he biala ram rang Jordan Egypt le US Rual pui then khat lian tak te ponan nol nga lani kha UN chuan ethnic cleansing chi khatani thu soin malak na kalpui lo turin Trump chuan ngen bok UN Secretary General Antonio Guterres chuan Gaza chuan akin loka Palestine state telve ani don thu soin New York meeting an naya Palestine ten mani ram chunga mihring anganun theina tur dikna chan vo an naya chu atlan hiam zel don ani Trump malak na hikal puyani chuan an dikna chan vo chu an chang thei don lo ni in UN Secretary General chuan a soi
Saudi Arabia chuan Palestinian te chu an rama tangin an in son don lo ni in huai takin an soi ve boka Palestinian state din ani lo chuan Israel ne na an in zom na chu Israel ne na an in rem na tur sarkar pa ngai anga an in en na tur normalization trama kalpui mek chu a hlotling don lova Israel ne normalize Israel ne Saudi Arabia chu normalization thutlung an ziak thei don lo ni in an soi Mase Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan trama rot na hian hi street thak dang lam theya ngai ven hlo takani thu soin a chuang hle thung White House President Trump nen Netanyahu khan meeting na in media te ma thu an soi du na ni kha White House thu puang tu Caroline Levitt chuan journalist te hna President hian Gaza sak that le atum thu asoya ami cheng te chu hun enge mo chena tan son chu atum ti hasoi boka Trump chuan mun danga son chu tur hi a thleng ngei don ni in a soi thung Gaza mi pui tam zok hi voi khat ai tam in son kwal to an ni a building za som sari vel chu Gaza hian a chhetwa healthcare lava tui sanitation le thiang hlimna lam te chuan mun a chang to lova eitur fuel damdoi le chen na tur mi pui tan an tla cham me kani Middle East policy chungchang a trama thu soi masabera hian Israel le Palestinian buena chungchang traman Gaza US an lut dona na an thok dona ami pui Gaza mi pui te chu rampona son an ni anga chuti lai chuan Gaza chu siam thar ani ang tia a soi chu Israel Prime Minister Netanyahu chuan a thlop thale a Israel Prime Minister chuan US in Gaza Strip hi an la dona na an thok dona keni point na kan thok dona ni ati Chulai Gaza a bompuak lo bomtlol le la puak mai thai ang chi chenara phlak tak thlen thai ang chi ral thuam puak lo te chutiang seng hoi na te po chu kan thok don boka ral thuam dang lo tak tak te ti chiat vek anga ni building chia te po then fa in din thar le anga ya chutiang mo phurna US in la ka tum chungchang a hen Israel chuan a support thu ne te ne hu chuan a soi Trump chuan Gaza a cheng Palestinian te chu The River of the Middle East siam tura vision lotling tak kalpuyani na turin anson chu angai don ni na soinona Jordan Egypt le ramdanga te da anni tur thu soi bokani kha nakina chuan Gaza siam thatani huna chuan mi puite hi an kir le don ti soin Trump hian ma Jordan le Egypt ruai tu ten ral tlan lak lu chungchang an do dal na chu a soi sela atopa chuan an thinlung an honganga he thil ti theina tur kan mamo ram min peang ti in a soi bok Netanyahu chuan Gazan mi rampona chuak du te chutiang tan chuan hun honani anga an chuak theilawang ti a soi chu thil dikani lo ti in Netanyahu chuan soin an chuak thaya chumi hnuwa chuan an lo kir le thayani mun danga anin son thaya an lo kir le thei bok ma se Gaza hi kan din thar le anga yani ti in Fox News a hril ve bok Israel official senior ming tarlan lo point drama ngai tuana hi Gaza mi pui ta tan thil thata ka ni a Gaza mi pui ta tan chuan thil lom mom tak ani thu mangin a comment ve boka far right Israel finance minister Bezalel Smotrich chuan herot na hi October ni saria Hamas ten Israel an be nuwa chana dik tak ani thu a soi Secretary of State US Secretary of State Marco Rubio chuan herwa manna hi Gaza sak that le na tura thil pek thata ka ni ati Mel maram lu atum halak na ang chi ang kha ani lo ati US Defense Secretary Pete Hegseth chuan tramangai dan chu faka Pentagon chuan enclave ne na inzom option du thlan na sang te enfel tura mala turin Pentagon chuan ma ala don ati Palestinian roi tu te chuan thu chua siamin drama ruah man na hi na takin an soi sela an do dal ti soin hetiang ruah man na hi international law kaltlatani abo chet na chiang takani ti in Mahmoud Abbas chuan a soibel boka Palestinian state din ani lo chuan he biala remna le muan na kan be se thin chu a thlengai don lovani ati Mahmoud Abbas hian Hamas elpui fata sarkar kai hruaya Israelina an op West Bank mun then khat Abbas hian ain kolmek bokani Gaza cheng pakhat chuan BBC Arabic nena kum khat le achan vedon lai bompuak le Gaza ti chet na tura ral thuam leng vel chu kan tuar towa chuti rualin Gaza hian kan la om reng thayani ati Gaza chuasa nai chuan Gaza thi hi kan du jok
kan din thar le ma lo chuan heta hian kan om rengang Trump hian a du ati theia ma se athutluk na siam te chu nge takin na takin kan hnol ani ati Saudi Arabia Foreign Ministry chuan Trump a rot na chu Saudi lalram chuan chiang takin a hnol ti soi ve bokin Saudi Arabia chuan a pom don lo ti soin an hnol thu a soya Independent Palestinian State din tumin ma lak chun zom zel tur ani thu a soi bok Egypt Foreign Minister Poin Palestinian Authority Prime Minister nena anin biak na Palestinian te chu Gaza chua san lova Gaza siam thatna kalpui angai thu soin chutianga project kalpui chu poimo anti thu le inrem na han siam don thu a soi boka Jordan lal Abdullah chuan Palestinian te mundanga son chua tumna engpo an hnol tur thu soi bokin Turkey Foreign Minister Hakan Fidan chuan Gaza atanga Palestinian te son chua dan tur ngai tu po chu thil om lo takani thu soin hei hi an do dal thu soi ve bokani Kotlang sarkar rang te poin Trump thil ti chu an do dal boka France Foreign Ministry chuan Palestinian du thu sam do dal na ani international law bo chet na chiang takani thu a soi ve bok ram panhi ten inrem na siama engkim an kalpui chu thil poimo berani thu France chuan an soya UK Prime Minister Sir Keir Starmer chuan Palestinian te chu an in lamalu phalsak an ni turani chuati ran ni turani lo ati ve boka andin tharle phalsak ani turani hemisiam thatna hian state panni Israel le Gaza remti na le pompuina chu thil poimo berani thule rampona tanga malak chu thil thaberani lo thu soi ve bok Iran chuan Trump malak na chuan hnol thu chiang takin an soi ngala Palestinian te diklo taka nor chua tumna ania hei hi min thong hle herwa manna hian min thong hle ni ti Iran chuan an soi Iran Foreign Ministry chuan President Trump an gazaram thunun tura ruam manna asiam chu thil poi tak le thu thin thong tak ani thu an soya Iran chuan hei hi apom ngai don lo ti in na soi Gaza then fai le Gaza tundin chungchanga Palestinian mi pui te chu poimo beran ni a anduangin thil a kalangai ni in Iran chuan an soya Zionist sarkarin Palestinian te ti chiat vek an tum chhun zom na kong zelani an ruah manna kal zelani chiang takin hei hi kan hnolani ti in Iran Foreign Ministry thu puang tu Ismail Baghie chuan a soi Colombia Brazil chuan Trump malak na chuan dem thu soi ve ngal bokin Colombia President Gustavo Petro chuan US chuan Israel chu pathian mithlanan ni na rin na diklawan nei wangin indonara phlak beranti chuak don ni in apu pathian namthlan te hi America emo Israel mi an ni lova pathian mi te hi pathian mithlan chu an ni mai ani ti in Petro chuan soin tun hnaya US in Colombia pem lut te an no chua chungchanga Trump nen na satakin an loin nial to ani Brazil President Luiz Inacio Lula da Silva point US chu Gazadin tharle na emo Israel bolna emo chutiang konga mahruai tu tura en ngai chu athil ti sol lian takani chutiang chuan US chuan ma ala turani lo ati Gaza athil thleng hi genocide ani ti in Brazil President chuan soin thudik tak soila heng zong zong atel ve United States hi Gaza en kol turam dik tak ani em ti kan hrelovani ati Iwan chuan Gaza Palestinian te chu nor lui ani lo nan vau khana ati chuak mek boka UN Secretary General Antonio Guterres chuan Gaza atanga Palestinian mi pui tam tak son chua chungchanga vau khana anti chuaka hetianga ti tumna reng chu international law bo chiat na ni tur thule nam ti boral na luk chiat tir tumna ni ti in UN chuan an dem thu an soi ngal ole khati khan Gaza mahun chungchanga ngaidan rang te kan hantar langa US President Donald Trump chuan Gaza tundin lena hian US chu Gaza hian a lutanga Gaza mi puite Egypt a emo Jordan a emo sonan nianga chumi chung chuan Gaza chu tundin le aniang indona awanga Gaza khopui tlusop mek le building ke somrem room te chu then fai ni in sak thatani anga chumi hnuwa chuan Gaza mi puite chuan rama an kir le thayang tia rutna siam chu Arab ram tam takin an do dal thu an ron au chua pui ta sup maya US Trian France le UK te point
hei hi an do dal thu an ron puang ve nga la ama ero chu midang ngai dan ngai poimo vak lo tu Donald Trump hian hei hi ati lui don em ti hi ala chiang lovani ati lui nge rin ani nge boka chu tiang ani chuan Israel tan chuan Hamas nuai bona kong ol sam an zo thei pha don ni in alang tuna Israelin thlasom panga borvel zet Hamas an zuina hian an hlo cham ri ti chu thil chiang takani a kan puang matlhon lovin tuna hian Israel le Gaza Hamas te chuan mitang in thlengna an nei meka Israel mi an chhuah dona mipui pungkhom te an chuana hmuna mipui pungkhom zinga Hamas silai keng mai tuam tam tak anom hmur mai ani kha khan Hamas te nuai bo an lani lo zia pholang chianga mipui kara public hmuna school damdoi in le mos tuala te Hamas ho chuan bu an khora chung hnuaya te chuan tunnel lian tak sei tak an siama chutarang chuan Israel an dawa an beya an mi hren an man te po an thukrukil thei hle hei wang hian Israel chuan mipui an diam awangin Hamas te hi na takin an du ang zan pon an bei thei lo pha voini thlengin Hamas chu nuai bo an lani thei talovani tuna hian in ka hayan kalpui meka mitang in thleng first phase ni somli pahni tuna hian akal meka hemi chunga hian mitang engemaw zat an in thleng ton to ani second phase kalpui dan tur le meka ni a Israel hian an ron beile don ani chuan Hamas hian mitang te hi chhuah vek an tum azong lova chutiang chuan angai te bokin hemi te pahni hi an in beile dona Israel tan po ti vak ngeina omlo khopin mipui te zinga Hamas tom bei an har ang tho kha a thleng le don ani engchena rei nge an in nor ton le don ti hi a hriat lova chutiang har satna om thei zong sutkian na tur chuan Trump malak na Israel tan chuan thil lom om takani Hamas nuai bo chungchang hi tuna hian lian tham takin an tiri talova Trump ruam manna phena hian Israel chuan thil tum lian tak anei don ti chu thil chiang takani netene hu chuan Wasian Gaza alu anga hunenga machon Gaza siam thatna turin Wasin ma an la anga keini pon na kan thokang ti in a soini kha Hamas ho nuai bo tur hian rampona Gaza mi puite an chhuwa kani chuan Hamas le Israel chu anin bitum thei don ti na ni ber mai engponi se Arab ram le US thian then khat te hian Trump malak tumna Trump ruam man na hi an pominarin omlova Trump hian kaltlang pui ngei rin ani boxi ya chutiang ani chuan buaina lian tak mai tuna indo mek na thil thleng le Middle East buaina aya buaina lian zok hi a chuak lawang ti a soi thei talovani chu Arab ram te hian Gaza mi pui son chu hi an rem ti don hawlova iwen pon vau khan na ati chuak hial ani kha Donald Trump an Israel tan ma alak nat zia ngai tu chuan tuna a malak tum dan hi ati hlotling du mai ngem ti chu rin na lian tak om boka engponi se chutianga Trump hi akal luyani chuan Middle East a hian tunma zong aya buaina lian zok a chuak ngei don ti a chiang reng mai engponi se kan ngai chang zel don nia